Engtikah emaw chuan kan tu leh kan fate pawisawi miah lo lo piang te hian hetiang ang chhungkua kan din sak avang te, hetiang ang khawtlang kan siam sak avang te hian anmahni thlemna tawn hrim hrim bakah keini atanga an chhawm nen hian an la tlusawp dawn, an la rum dawn. Chutih hunah chuan keini ang nu leh pa, pi leh pu an neih bik avang hian midang an en anga vanduai an la inti bik khawp dawn a ni. Pastor leh upa fate pawh an him loh karah an ni delh rittu phei chu tuna i thlarau chan let hnih let thum a chang dawn a nia. Bible ah hian a sawi, Elisa thlarau chan let hnih Elisan a chang. Tuna i dinhmun, i chhungkaw boruak let hnih let thum kha a rawn chang dawn a nia. Chutih hunah chu an nun beidawng tak tak hian eng a ti nge maw ni le, hetiang chhungkuaah hian ka lo pian bik ni. Anmahni harsatna tawh leh an pa te, an pu te, an nu te atanga an chhawm nen vanduai in tih an la rum tawk tawk ang a, an pianna nu chhul te an chhiat la lawng tih hlawm a, anmahni hringtute ngei hi an chhia min la lawh lovang tih hi a sawi theih loh tlat. Keini chuan hetianga nun naw naw hi pawi kan la ti lo a nih pawn, Haw teh u, kan tu leh fate tanin i chap ngam teh ang u. Kan tu leh fate tanin i chap ngam teh ang u. Keini chuan tuna kan nun dan hi pawi kan ti lo a ni maithei. In tu leh fate nen tikah emaw chuan an chhian la lawh ngei ngei ang cheu tun anga kal chuan. Chuvang chu keimahni chu kan inhmangaih lo a nih pawn, kan hmangaih tak kan tu leh kan fate avang pawn tun hunah hian i tap ngam ang u tiin ka insawm duh a ni. Ka sawi tum lo pakhat chiah ka sawi teh ang. Helai Luka bung 23 chang 26 a chungah khan Simona Kurini khuami Alexandra leh Rufa pa chu tih a awm a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se, he thu inkhawih cheu rawh se. He Simona hi maw kei chu danglam takin ka thinlung a ri tlat. Bible ah reng reng mi chanchin an sawi hian an thlahtute an sawi zel a nia. Tiraw, ka sawi zau lo mai ang, an thlahtute an sawi zel. Jakoba leh Johana ngei pawh Zebedaia fate tin la ni ṭal a nia, thlahtute an sawi zel. Mahse he Simona ve thung hi chu a thlahtu hi sawi a ni lo, a thlahte zawk sawi a ni. Hun kal tawh, tun hmanun, thla tu ropui, thla tu mi tha tak Pathian mi tak a nei lo a nih ka ring tlat. Nimahsela he Simona, Kurini khua mi hian a tih fu em em mai chu. A tu leh fate tan a tap ngam tlat. Isua kraws a putpui tlat. En ro Simona Kurini khua mi, Isua kraws putpuitu kha a ni. A hun kal tawh leh a chhungkaw dinhmun thlahtu lam chu tha lo ni mah se, Krista kraws chuan chu inhlanchhawn thil chhia zawng zawng chu kraws-ah chu a ti tawp sak a. Alexandra leh Rufa pa chu a thlahte zawk kha Lalpan a chhui a. Rom bung 60 chang 13 ah chuan Lalpa mithlan Rufa A thlah kha rawn ziak kai tawh a ni. Lalpa chu fak i lawm rawh se. Vawiin hian keini chhungkaw dinhmun chu eng pawh ni rawh se. Kei chu ka inhmangaih lo tia awm naw naw pawi ka ti lo inti pawh ni mai la. Haw teh u, Simona ang hian kan tu leh fate tan hian tap ngam ila. Kan thlah te zawk hi Lalpan a rawn chhui tawh dawn, mal a rawn sawm tawh dawn, chanchin tha hming ziahna an hming a kai tawh dawn. Chutiang atan chuan inchhungkua leh inkhawtlang leh rangva mawl hi Lalpan hman a duh. Chumi par tlan chuan Mizoram mipuite pawh kan rawn RV dawn a ni. Hetiang hun tha kan tawn lai hian hawh teh u keini chu ka inhmangaih lo a nih pawn Kan thlah kal leh tur kan fate en teh u, i tu rawn piang tur te kha dawn teh. Tuna naupang i fate kha en teh. Nang nu leh pa nei avang che khan an van van tuai em aw. Pastor fa nei te ngei pawh sual lakah khawvelah an him kim tawh lo a ni. Nang phei chu an van van tuai em. Chuvang chuan vawiinah chu inhlanchhawn kal zel chu. He Mizoram kan RV lai hian lo tawp ve se. Nangmah atang Lalpan chhuan thar din rawh se. I tu leh i fate tan tap rawh tiin ka sawm duh che a ni.